nula du tak hosia chu anin hual na muntur hotela chuan akala na thon aminin chuan phonin anin bepa a atuka na a akal lo tur thule thakhat chung chol alak tur thute ashila anin neina a telve nge turin ashil boka ti chuan hol chunga chuan aluta achung te chuan chibai bukin lompuina an hlana anu bul abathlen chuan anu chuan alo shil ruwa hosia chuan kanu hetiang hol man to lutuk hi engtin nge ibuk thei jok atia anu chuan itan chuan engma to omlo ipa nen kan ngai to a ipasal tur te chung kwa in minti za lo na chuwangin an lom thu soinan apek tur poisa alo keng ve a hosia chu achung te nan ngai tuan awang chuan a hlim hle a chu mi hnu chuan hosia chuan hla play tumin a laptop chu a ona mi panau pang pakhat chu lo kalin laptop chu aron khoya chuti lai tak chuan a pasal hual chuan voice message alo thona chu no pang chuan message chu alo play pala a play rin em awang chuan hol chunga omte chuan an lo sheveka a pasal hual nung chang moi shelo zet chuan anin hual na hmuna akal lo tur thu lo thonin in thena du thu le a hmu to lo tur thu a shil tela hosia chuan makati in a rilru anangoi ngoya ni te chu aliam ve zela a thian no chu hosia bula chuan a rilruna hnem turin awakala khamini atang khan hosia chu ina ain khung char chara a thian no chuan kai thawin enga tinge engma I eilo ni din ei tur pe che in kalo kalangai don ani mo atia a ruma chuan lutin a thla chu ala a anu chu athona a fanu chu angai to omlo thu a shila hosia chuan ni din ilo kalngai lo turin ka selfie thalak chu ni din kalo thon theialom atia a thian nu chuan ka thian nu ini wangin nangma chanpui turin kalo kalani hi hetiang renga iom hi ka du lo lom atia ma se ti dan thadeu ka sia ti pa chuan ticket pahni chu a chua har theina na pe a chu ticket chu escape from reality game khelna tur ania chu game chuan engkim a thei hil ti rangche atia hosia chuan ticket chu ena chu game ma chuan ming thar te anei dona engkim ma thei hil thei arin wangin a thian no bula kalve chu arem tia an va thlen chuan chulai thok te chuan game kalmang te chu an lo shil fi a in chei dang lamin an vai chuan an chak theinan an mani puitu tur an nei tur ania ti chuan khopui ro rel tu an ni thei don ani he game hi atak ang che ania player te chu an la mu ngai lo muna an shwai chin ani ti chuan in thak turin an kala tarmit lian tak an la mu ngai lo atak anga an mu theina tur chu an vu a an omna mun chu a man lain anin thuam na po chu adang lam hle a an ma a chuan rel alo omboka ma se hosia chuan tarmit chu awwa lo awangin an mu ang khovel dang chu a mu ve theilawa aning dewa ma se a thian nu chuan tarmit khawala ingai dan min shille don nia atia a tarmit chu awwa vele athil mu te chu makati in atak ang mai na sia a chuti lai tak chuan tlangwal mel thale hleitling zet hian kong khar chu alo honga hosia chuan chu pa chu alo en char chara a in thuam dan te chu adu zong takani chu pa chuan a in mel sia tira rong cheng khopuya kalo lo ma che u rel kongte vuri na khu awangin rel atlan theilawa chu wangin in rama in kirle thei ma chu he khopuya hian kan lo lo ma che u ma se an luta hotel an va thlenga an ruma chuan an om chewa hosia chu mut atum lai takin a room kong khar chu police in hong turin an ron shila chu khopui ro rel tu chu tha ani awangin poi khoi tu an zong alo nia hosia chuan game in chon ma lu tuk chu makati hle a id card chu a ena a ming thar tur chu sian na nia atuk maya chemistry subject a phd nei tur ani ma se van doi thak takin dam phal lo thil alo kola an lo mu ani chuan hosia chu an man don ani ti chuan tukver atang chuan tlan chho atuma in noya cafe a chuan a thuwa a do kan kil na bula chuan mi pakhat a thu ve a chu ani a ming chu chen ania
military leader ni in hosia chu a en renga I thil nei khamin pela thil dang ka pe angche aron tia hosia chuan dam phal lo akol chu a pe ya ma se chu ti lai tak chuan police an lo kala an game khel la ya police officer poimo takpo alo tel ve a mi zong zong chu che to lo turin a shila beklak sak tu pa chuan a hlau awangin hosia chu a peleta chu ti lai tak chuan police officer chuan dap turin keile ka hote hi min dap ro atia chu ti lai tak chuan chena hote chu ral thuam nen an lo kala officer chu atlom ta a chu manani theinan chabi chu a beka alo da ani hosia chu twal that tu le dan lo sum dong apu ani trepa ma se khapa hosia pu tum tu kha an man hlawa ek chu min pe thei reng ania atia hosia chuan asoi ang chuan apeya mi sondang anei le a chu chu mi pakhat scarf pol bat kaltlanga minister fang hena document poimo tak pek ani game chak tumin document pe tur chuan akala ama lo ngak tu scarf pol bat tu chu chen alo nia document chu pek atum lai chuan midang scarf pol bat chu a hmuwa tu zok nge pek tur dik tak a she thiam talowa chen chuan idu zok zok ipe thei idu thanna ani e atia hosia chuan ama a lo chan tu chen chu apeta zoka chuti lai tak chuan an game chak tur chuan chu khopui chu a chhuwa sana ngai ti a she chhuaka mi an lo kala an lo in hlia ti thelna a thok pakhat ne na chuan ama lo kap tu kha tu nge ani azota ani chuan game chunga thil thleng te chu pon lama an soi thiang lo alo tia alung oi lo hlea chu mi hnu chuan anun boring taka chuan akir le a thian no bula chuan tu nge kha game min chak lo tir tu khani yang le ti in azot renga ti chuan military commander chen chu khopui ro rel tu ania ti chuan hosia chuan chen chuan abumti a hre chhuaka document apekha minister fang pelawin amma hlok na na manga atlan chwa don lai lo kap tu po chen ani ti a hre chhuak ta a thin rim hle a chan po abum na wanga game a chak lo wangani ti chuan phuba la tura game khel non chu atuma adum vakin a in thuama chen chuan ama ang bokin rongcheng khopuya lu turin player ho chu asom le a hosia chu chena financial advisor ani ve thunga phuba lak atum wang chuan a chan pui dera ma se spy ani ti chu a shil theilawin a film khur hle angai tu ma shiat lo chena chanchin te chu a thup tlata ma se chen chuan kumhni liam ta a alo chan him to awangin hosia chu alo la shemai the ani khopui chu a thleng ta a officer hne na kalin chena thil swal ti le adu amna te hailang thei tur thil adila officer chuan kumhni lai kanin mutalo kalo ngai lutuk che a atia hosia chuan ka thil dil che chu min pe wat la atia ti chuan medal apeya hosia chuan silaya dil le a officer chuan a thil nei alak sak vek don ani hi ti chungin silai po chu apeta thawa ti chuan chena officer chuan medal chu da turin akala chu chu city ruler thattu ani ti finfia na turani ma se avalu chuan silai king pahni an lo oma thil ruk tum an lo nia ruk rutu rakal ani lo thule an du du chu la ruturin ashila ma se chu pa chu a phone ri thuta pakhat chuan tu nang huna hian I chang do na mo atia chu pa chuan game mai mai ani hi la thu tak du su atia an chwa don lai chuan chena ho te chu an lo thlenga an tlan chwa theinan hosia chu an nam pheya chuti lai tak chuan chen chuan kai tho tumin awapana hosia chuan ama mutura akal na lama athil ruk tum te amu thu ashila lom thu ashila a phe khok chu buntir atum lai takin hosia chuan keima in ka bun thei atia ama a chuan ngei om deuh hian chen chuan a the pheya a ho te chu thil bo le thil danglam a om le om lo en fi aturin ashila ma se eng thil danglam ma an mulo a chan chu alu khan office an lo swa sam a muwa thil danglam da ani chuan an rin hlel a hlau wang ani hosia chuan party na a muturin le contract sign turin angena chu mi zan chuan anin muta nge ya ma se chen chuan hosia chu a ring tak tak lo thil in thleng pui turin angena
document an ruksak chu a hmua chu document chu contract assign chuan pek atuma atir chuan a hniala ma se du than tur dang anei chuang lo ti chuan chen chuan adu ang chuan ati saka ma se a bum le a document a pek vele hosia chu aman tira hosia chuan ithu tiami bo chhia ni atia ma se chen chuan engthil nge ka tiam chea atia document chu a honga medal a office ada atum kha alo oma chen chuan silain atina hosia hlau lu tuk chuan silai chu ala thuta min that lo sham ro atia hosia omdan a mu chuan chen chu a tim dewa a silai chu apeleta an pahnia an lom dun theina tur deal thatak asiam thei thu ashila chen chuan hetiang chuan meiche za om tak ini to lowang atia hosia chuan apoi ti lo thu ashila chen chuan natuk zandar som pakhata casino a in muang atia atuk zana chuan casino a chuan chen muturin avakala ma se minister fang chuan akal lama chuan lo ti dingin abula ashwaya secret formula ahne na tang chuan lak atuma ma se hosia chuan formula chu apedu lowa a chan chu athil tum ber chena man tir chu alati hlotin lo wangani an game khel la ya chuan a chak lo le donin a inshia a chen chuan hosia chu engwanga anin hmu na tur la thleng lo nge ani hriat tumin casino atang chuan a chhuaka ni din a eithin cherry pona tla chu a hmu a adin mun chu a thalo ani ti hria in chanturin akala formula chu ila nei chuan kabula local la helai mun atang hian ka shwai chhuak angche atia hosia chuan ne na achang ngei donin a in hria a hlim hle a athowa hun pakhata athuk roti ashila athilda thuruk chu ape a ma se minister fang chu chen man turin alokala a chan chu hosia chuan chen an man theinan medal chu formula document chunga chuan alo da tela alak vele chuan an man ta ani minister fang le hosia chu an lo in thurwal ring mai chuti lai chuan chen chuan I che chale mai hetiang hi ilaka changin kalo be sei hau lo atia hosia chuan game top thenga ne na achang lai chu muwe tura adu thu ashila ma se chen chu mi puizi nga chuan a muwe lawa ne na achang lai a muwe lawa wang chuan hosia chu alom lawa ti chuan anun pa nga ya alet le a an manager ne na chuan a na akai santir turin angena ma se chuan lamtam taksiamin alo nol saka hosia chuan a thiam na tengai hlut saktu ne na tho amamo ti hrechuakin athowa aban thu ashil ngala an manager chu a coffee ina chukchu panga vel an mu thu le in to lo turin ashil boka an manager chuan a thil soite chu makati email hle a hosia chuan a thian no bula game a khel le du ti soin a chan po ne na lalu khuma khum la ya chenan alo mu ve adu a game khel tur chuan akal le a ma se khopuya lu tu ra som tu chu midang dai alo nia chuta chuan chen chu a om ve lawani chena chaklo hnu khan an rol an thlaka hosia chu alung oi lo hle a engpo ni se chu mi thar chu a office a azuya chupa chuan secret formula chu peturin aril ru hne atuma ma se hosia chuan apan hnaya a iptea chuan medal chu ada zewa alama achan thu ashila minute nga vel aliam hnu chuan chupa chu an manta a game zo hnu chuan chulai thok pakhat hne na chuan kalin main character an thlak chan azota chupa chuan an hun anin chhok thin ti asoya darkar bi in an thoka anin thlak thin ati chuan hosia chu chena tho laya akal lo awang chuan alom lo le a nikhat chu chen chu in lua turin akala thilmak ve tak chu a in lua chu hosia I chen na hnuai che ania chuti lai chuan hosia I bial pahlui nu chuan an in mu masak bera poisa an pek chu pekir turin alotia ma se hosia I pa chuan afapa hetianga om nuwa po lainan na le poisak nei mi alowa awakal chu alo hau shepa chuti lai chuan hosia chuan anu chu lungai lo tura shilin amma ngei chuan chu nu chu abia a engdik na chan vo ne ya helai local hinge ini poisa min pek ang che khan kanu le pa te pon envelope a min pek za che khada in an pe ve cheu
chu wang chuan kanin ang cha khonga in min kal san ro atia chu nu chu thin rim deuin akal chuaka chen chuan a chuk lai chu alo mu a hosia chu a chuk thlave a chen hnung lam chu a mu a ma se anu chuan alo ko awangin a chole ngala chen po chu a hoi chowa ma se a hnung lam che a mu mana ni reilo te aliama hosia chuan chen mu nan game khel le atuma game khel na mun chu a thlen tlai awangin a ma a ani na ni lo midang angin a khel angaya ma se adu ber chu chen mu ania tun tu ma chuan investigator ani ve thunga ati tur chu city ruler hlui zon chwa ani a chan chu ruler kha alo thimi alowa mi in an lo kidnap zok ani chuti lai chuan akuta chuan medal chu akenga ruler thar anni theinan tungi ape kang o atia chena na thona building a chuan avakala ruler masa an kidnap na mun chu an soilai alo shia a man mo takin chulai mun chu apan ngala ma se chen chuan an thu soilo ngai tha an omni in na shia a tubvera chuan a hoi chuaka gema mu photo ani awang chuan alom zoka a zui ngala hosia chu ruler hlui ina chuan aluta hun rei tak lua to lo ni in tharau te chu mun tina an omboka a hlau ema kong khar chu alo in honga chen chu alo luta chung tharau te chu a hlau ti a mu chuan aron chana asilai chuan tharau tak tak an ni lo ti fia nan akapa game chunga mi vek an nia chen a mu chuan a himta ni in a shia a minister fenga ina kalpui atuma a chan chu a ina chuan ruler hlui chu anda a ma se hosia chuan angai lo ke ma in kakal theyalom atia ma se chen chuan aruk takin a hlauti a shia a I hlau mi alo chu amak hle mai atia minister fang in an thlen chuan an lo mu chepa ma se an bi ru mana ti chuan ruler hlui an da na chu an zong ngala room chu alendan a in ang lo ti hosia chuan a she thiama ruler an da bo na chu alu na shia tumin bang chu adap pheizela atopa an mu theita chuta chuan ruler chu an lo phuar beta hosia chuan a phel sak ngala ma se chen chuan hosia chu chuta chuan atan tir ta thunga a medal chu alak sak le boka ruler tharni alo tum renga hosia chu a thin rim hle a engtin nge iti theizok atia chen chuan hadam ro game mai ani hi atia angai te in hosia chuan chen hne tuma game khel le ani awang chuan a hlim lo hle a ma se pona adin lai chuan ro alo sura chen lo chuak chu a mu a ani liap chu khum turin a pe a ma se alo nara a chan chu julai thok pakhat chuan ni liap dang alo pe a ti chuan chen chu akal ngala atu ka chuan hosia chu bazara thil lei turin akala a thil lei tur chu pakhat che alo oma alak don lai tak chuan midangin lak an lo tum ve a chuata chuan atluk pha a sleeper chu le lama chuan atol pheida ya la turin avakal kwala ama a chuan chen alo ding renga sleeper chu apeya hosia chu shelo ang main akal le daya anunga hosia local amu chuan min lo zuem ni atia mi pakhat local chuan hosia chu chibai alo buka chen chuan ama chu azui ni lowin chulai hmuna chuan a cheng ve ti a she thiam ngala chu pa chuan boina a om thu chu soin a in lua nei tu nu chuan a lua tir du to lo thu a shila chen chu a hoi chawa hosia chuan apple alo ei khum vela in chunga tang chuan alo chuk tha a chen chuan enti kong zong po in he in hi kalwa turani atia ani na taka chuan chen chu a hausa in chulai hmuna om chu angai mi alo ma se engwangin nge chulai hmun chu lua adu tlat ni angle atu ka chuan hosia chuan in lua turin chen chu ama nge akal abeseya ma se a thian pa jok chu a local daya a shil hai lek leka ma se in chu alwa tira a thian pa chuan abenga airport avwa renga hosia chuan a thu soite chu a hriat lo aring dewa ma se a thian pa chuan a thil soite chu a hriat theivek thu a shila chen chuan in chu alo en ve du awang chuan a phone camera a on boka in lua tu chu chen ania hosia chuan a in lua tu tak tak chu chen ani ti a shelo ani
ni khat chu a ina avakala a in lampana chen akal chu a mu a mak ati hle a heta hian engi ati le atia chuti lai chuan a thian pa a in lua tu in airport awwa reng chante angai to a ring hlel chana a in lua tu chu chen ani nge yani ti chu a she thiam ta ti chuan fia atuma furniture hui te chu a thara thak atuma a ina chuan a omlai takin a kong khar chu hosia chuan a kik thuta chen chuan hosia chu a ina akal a be sei haula hosia chuan kong khar hong turin a shila furniture hui te chu a thara thak sak atumti a shila ma se chen chuan ala buaya wangin a hon theilo thu a shila hosia chuan hong turin ati renga wang chuan chen chuan a thian pa chu local la min lo pui vate ti in abia a thian pa chu chen chan pui tur chuan avakal nge ya ma se apartment diklo zok an chen omte ina zok chuan alut pal lau chen chuan a thian pa chu a bele a khoya ngei om ka ngak reng che anya atia I chen oma ka lut pala engtin nge ka ti ang ti in alo changa chen chuan a tuk ver le a chen omte tuk ver chu in ngai tak zuan kai mai thei ani ti a hre chhuaka ti chuan manmo dewin a thian pa chu a ina chuan a lut pheya ti chuan chen a thian pa chuan kong khar chu a honga a lu tira chuti lai chuan chen chu thomnu da na a abiru a khuman da fel nu chuan hosia chuan in chung lama chawa thuam no da na te chu en fel adua ma se chuti lai chuan a phone chu a lo ria a chang le ria hosia chuan thomnu da na bom chu en aladu tlata ma se a en ani chuan chuta chuan chen kha abiru boxia a thian pa chuan hong lo turin le en lo turin angena usio po chu akal ve mai boka atu ka chuan usio chu architectural company lian taka interview turin akala architect ni chu atum berania ma se interview tura akal chuan assistant manager na anlo offer le a chu na chu kalsana architect ni adu to awangin an na offer chu nol atuma chen chu a then omami chuan alo bia a tu chi ange moi ni le ni nge muza chu helai vela hian I vei renga thili ziak pa reng boka helai mun hi ilospa ya mi le atia ma se chen chuan a then om chu alua thu a shil ba ka chu tianga a chungchang soi turin dikna anei lo atia chen chuan ama mingin ina lua lo awang chuan a zo na chu thil om lo ani shan lo chu ti lai tak chuan u sio lo kala chen chu aron chana chu pa chu a buai na tur a om lo thu a shila thil poi zok a thlen huna mindem hausu atilet vele a chen chuan in lemazia chu a mu a engspy ma ani lo ti a soitela in a design thin awangin chulai mun lem chu a zia thu a shila u sia chuan midang nu na buai to lo tur a shilin an hne na changa aruka power supply alak te po an soi ngai lo thu a shil vele chu pa chu angoya akal ngal da ya u sia chuan chen chu thilin pui turin a shwaya ati ra changin a in chu ama lo ani ti a shya thu a soya chen chuan escape from reality game khel te chu game pon lama a mu arim lowa chung mi te nen chuan in zom na anei theilo ani ma se u sia chuan in lo idu te chuan min shil tur che alom atia chen chuan contract dang kan siam le mai don nia tun tum chu kapmingin ani to ang atia atu ka chuan u sia chu anu le paten an lo tlo thuta chu ti lai chuan poisa anei lo wangin a in lua chhong ni na chu chen na lua tir si a midangin an lua ti anu te a hril si lo nen chuan a buai khop maya anu te thlen ma a in thleng man tur chuan man mo dewin a ho a chen chuan in chhunga a hria thei nan le alo bi ru man nan ring deuh dewin a chonga anu te chuan ring dewa a chong reng chu makan ti da dewa ina chuan an lu vele mi pakor lian ve tak chu an mu a u sia chuan tun laia chuan hetiang hi an war to zok alo ti vata coffee machine man to tak chu an mu le a chu tiang thila nei chu makan tia a in chung chu arin hlel om deuh vek mai ani chena phone number deal adu awangin a phone chu a charsa a kong khar pon lama chuan khonga in lo lut ri su ti chu atara zanania
chena number chu anei to a biak tuma pona chhuah don lai takin chen chu alo thlenga anu le pa te an oma wangin ina chuan ludri lo turin angena chuti lai tak chuan anu in alo mu a anu chuan makati hle a usia chuan a hna tho pui ani thu ashila anu chuan an bula zanria kil ve turin asoma an thu tho lai chuan an fanu chu engtin nge hriat an zota usia chuan na an thok ho ti alo soi le a anu chuan chutiang ani te chuan engwangin nge he ina hian alo kal ati le a chen chuan in luan na tur lekha ti fel turin akal la lo ti a usia chuan alo khap wata ma se chen chuan in lua tur azon thu le usia chuan a mel hriat te in a mu sak thu ashila chuti lai tak chuan usia chuan local ro lekha chu ka pe angche chuan nikal don nia atia chen chu akal puita a ti chuan anu le pa te om chung chu coffee inin om khutlai pui atuma ma se architectural company atangin an lo bia a atu ka an company ya interview turin an lo shila usia chu company lian takin an lo bia ka wang chuan a hlim em ema chu company chu game design tu an nia chen po chuta chuan a thok ve ani atu ka chuan interview tur chuan a vakala chu company nei tu chu chen ani ti a mu chuan makati hle a chutiang khopa house asi a apartment alwa ve du te chu makati rualin a hlim tel boka a project chu a mu tira a soifia boka chen chuan anal lutuk thona in a chim mai a hlo om thu a shila chuti lai tak chuan usia chuan a chim tur venna a da tel ti a shila chuti lai chuan chen chuan anau pan laya building chimwanga a hmangai tak a chan te chu a hre chhuaka usia chuan rental contract nen chen chu alo ka game designer ani awangin adu anga na atho aphal sak bokani chen chuan a hna te a za sakti chu a hre thiam ngala ma se enga tinge I hna I thak le I in midang ilwa tir ti hi inu le pa te ishil lo ti in zota hetiang te chuan I hna thona apo midang te I hne theido nem ni inu le pa te po I ma chon ngam lo ania ati chuan u sia chuan angai nep ni in na hria a thian anga ka en che awang hian ka hna dil min hnol saknan I hmang thei ti na ani lo atia lom lo za thian athawa ma se a hna dil kha an pom sakti u sia chuan a hriat lo wangani appointment letter an thona ti chuan a hna thar thok turin phur takin akala a hna tho chak em a tho theita ka wang chuan a hlim ema chu mi zana chuan company a join thar lom nan a tho puite nen zanria an kil hawa ma se u sia chuan a lem tam dewa wangin chen chuan a hruai ho a in an thlen vele thoro city ruler bo thu tania atia rang takin alo hara a kut chu silai angin a hmang boka chen chuan a nui le ria a hlim pha hle a ina chuan ada luta in hnuaya thutna a chuan a mutira ama chu in chunga muturin a chawa kongkhar chu akala ma se zanlaya chuan a tui halwangin a thowa kongkhar chu a hong theita lo usia chuan he kongkhar hi a in lok to chuan manrua nen lo chuan a hon thei lo atia chen chu a tui hal to boxi a balcony atang chuan tui chu a pe a zan khuwa in balcony a chuan kumtam tak in sheto ang mai in an ti du na atu ka chuan mi pakhatin an kongkhar chu alo siam saka ti chuan na thok turin an kala chen chuan a rualakal turin a shila ma se company an wa thlen chuan usia chuan alu fel ma chu kar lo omri turin a shila a chan chu midangin an lo mu chuan mimal indu sakda wanga company alu tia an soi a hlawani chu mi zan chuan mun poimo taka an kala chen chuan meeting an zo ma chu lo ngak turin a shila meeting chu an zo ta a chen chuan an meeting na a zuwa ina wangin kar khal turin usia chu adua a shwai ve chanani thu a shil boka nikhat chu na a tho mek lain chen chuan a bele a kar to pa hian in neina a kalve turin ka du chea atia chen chuan kar khal a peilo thin em awangin usia chu driver a amanga an kaltum na mun chu an thlenga thler kara anin nei awangin longa chuan an ngaya usia chuan nangma in wakalla heta hian kalo nga kangche atia chen chuan
kabula ilo kalve angai atia ti chuan an kal dun ta a mo chu chen nen chuan anin hnai awangin chibayan buk na sa a mo chuan alo mu vele a hlim em a pasal tur chu in hmel hriat tir atuma awa ko chuan u sia chuan mak ati hle a abial pahlui kha mo nei tu tur alo nia ani po chuan u sia chu a mu vele a kim ki dewa u sia chuan a melten tak chu a mu pe thlot lawa a kalson daya an long chuan a rui ani an ringa ma se chen chuan thil engemaw a om a ring thunga u sia chu lo om ha damla kati turte kati zawanga ka local don nia atia chu mi hnuwa u sia chuan mo chu lompui na thu shil atuma ma se abial pahlui chuan ani na apuan sak a hlau hle a u sia chuan pa ngai dewin abia a mo chuan diktak chuan ka hlim rualin ka hlau thawng ani atia u sia chuan ka hre thiam che lom inin nei thut boxia ati chuan mo chuan mak ati in engtin nge ishiat ati zuya u sia chuan chandan tur a hre thiam lo hle a ti chuan bathroom a atlan luta a chan chu mo chuan in nei thut an ni lo dan te kumhni don chu anin zui to a ma se anin thena tharei lo te liam ta a anin zui le thu le a hmangai wanga nupuya nei adu thu te chu alo shila chumi omzia chu khati chu khan u sia chu alo kopchar charani u sia chu abial pahlui nu chuan pon lama a omna chu akal hnana mi tu ma an lu lo nan signboard ada boka ma se u sia chu chen laptop petura kal nge angaya ti chuan u sia chuan tukvera changa chhuwa mai atum ta a ma se a phei khok chu in chhunga chuan atla a ti chuan a phei khok po chu akal san topa kilongin chen chu laptop a building design adana chu awa pe a chen chuan makati in enge achunga thlengti a hre thiam lo hle a an meeting an zo hnuwa chen chuan engthil che ange ichunga thlenga atia u sia chuan ka tlupala ka phei khok ka tibowa atia u sia chuan longchol na a chuan wakalla kaloma kangche slipper ne na kalchu a moilo e mai atia chen po chuan ole min lo ngak reng don nia atia ma se ani na taka chuan achunga thil thleng chu hriat chhuwa atum mani ti chuan midang ti ti thawm a hria a u sia kal hnan tu chu mo nei tu nu ani ti a hreta a chuti lai tak chuan u sia bula chuan aleta mo nei tu tur hi ibial pa inin hual na ti top tu kha animo chu wang chuan i mu vele mak iti bok atia u sia chuan a thil soi chu a dikti a hrila a hlim lo hle a ma se a thil ti swala shem na pek le phuba lak chu adu boka ti chuan anin nei na a chuan awakala chen chuan a chan puya chena bana chuan a inrin tok theinan avuana in nei na mun an thlen vele abial pahlui chuan kut in vuana an kal mu chuan atal buai ngala anin nei zung bun chu atitla a u siawi ma tak chuan atla a charatuma ma se chen chuan lodangin mo nei tu chu azung bun ti tlak chhar turin ashila ti chuan awa chhar tange ya chu mi zan chuan an din tlan lain abial pahlui rap thak tak nu chuan u sia chu khoya nge i phei khoka oma iti bawem ni alo tia a fapa chuan kanu enge ilo ngai to a ama hi shwaila phei khok dang bun tur wazon puila sleeper ne na helai huna ombik chu nuamati lowange alo ti ngala chen chu alo inrol ngal wata in soidik che alom sleeper bun bik chu a in hme lowin a moilo khop mai inu du tak ka thian nu kal hnan tu hi a phei khok lak sak turin shilro atia an phan sa hle a ma se chen chuan CCTV a engkim alan vek thu a soile a mo po chu alung oi talo engwanga chu tiang thil chu ti nge ini atia chan ngai na reng a shelo u sia chu a in sum thei ta bik lawa he tianga thil ati chan hi ka shil vekang cheu thlathum liam ta khan kanin hualna aron ti top thu ta midang alo bereng ti ka shelo ani ma se vo in hian nupuya nei ti ka hre chuaka chu wang chuan anu hian min kal hnan ta ani ati tapmia mai mo hne na chuan inin nei na tur ka ti buai veka wangin min ngai dam don nia ma se
thudik tak hi ishiat nge ya ngai ani atia mo chuan zungbun chu apaya apasal chu abenga akal da ya usia chuan phuba alak wang chuan aril runa po azia ta dewa ake chu anata wangin an holama chen chuan apoho a ni khat chu usia chu chen nen an elpui company ya resort project wangin an kala usia chuan kara chuan thehngila nei wangin laturin alet le a chuta chuan an company a thok ve pakhat chenan a ban tak chu awa mu a chupa chu spy alo ni renga usia chuan lo dan atuma ma se alo nama kutthla ka tum lai takin an kalna company nei tu fapa jo chuan alo chan mana aman tira usia chu ngaidam dil turin ashil boka ti chuan elevator a an chuanga an company a thok ani empty azota chen nena an kaldun thule an na thok ani lo thu ashila meeting an zo nu chuan a tho pui pakhat chuan iwa thang rei ve chuan engtin nge jo nen inin hriata company nei tu fapa hi ani asin atia usia chuan company nei tu fapa hi ani amo kalo shemya lawa in hnuaya kan in hmufu deuh mai mai ani atia ti chuan usia chu a tho pui pa nen resort sakna hmuntur enin an kala usia chuan company nei tu fapa jo chu nar atum char chara a chan chu an company le jo te company in kara in rin helna a omwang ani zana chuan ro alo sura a man ro te chu lakhomin a thawa jo chu abula awakala ka tha ho angche atia ma se alo du lawa min huaim ni atia ka she thiame kan company le in company in kara in rin helna a om si a ma se mi pa ka ni na angin hetiang huna ro sur hnuaya le ngal nula ama chawa om kal san chu ka theilawani atia ti chuan arwala ho chu arem ti ta a ma se chen chuan ro asur ti ashriat vele usio shwai tur chuan akala a mel makara an chuang dun ti ashriat chuan an hnunga a hala an tlan na tur konga chuan dingin usio chu ashwai da ya jo chuan in na thok ka ruk sakche I hlawani mo lungai su atia chen chuan nilowe ka company ya amadu thu rengin athoka in company ya adu wangreng athoklo anibok atia ti chuan usia chu film khur turin ashila an company nen an tho ho wang motin mi tha ani ti na anilo atia an project chu zo thuai an tuma ni khat chu usia chuan escape from reality game chu khelle atuma tun tum chu journalist ani dona ma se vandoi thak takin chu ge ma chuan pasal aneya a pasal chuan ge da tang chuan usia chu azui tlata a rol chu nuamati mel hle boka a hong or chu thli in alen pala chen chuan alo chara gema a pasal chu alo in rol le ngal thuaya abula hian ka om renga ngai ati zuya chen chuan akal san da ya usia chu alom hlol lo a pasal lem chuan a kor hak chu thak turin atirenga ma se usia chuan dora chuan he su thi I in me don lutuk pa hachin la atia chutia sut hatura akal lai chuan remchang la in alaka tang chuan atlan bo da ya ti chuan cinema hall a chen muturin akala interview nei tura akal thu awashila ma se chen chuan eng interview nge isoi somna kalo thon che a ilo no la ni kha alo tia usia chuan alem chan no te en chuan chena thil soite chu a inziak si lawa bumatum le ani aringa ma se tun game chu achak lo thei lo ani atia chen chuan khoya nge ipasal du tak kha om kalsan che kha adu si lawa atia usia chuan a dan kha ka ngai angam lo min tina donin ka shia a chu wangin ka tlan bowa min mu le ka du to lo atia chen chuan lungai su azon mu le che hi ka phal ngai lowang alo tia ani na taka chuan chen hian gema apasal lem chu a thik dewani usio chian nu chu apopui pa nen gema chuan an lama usio pasal lem chu thinrim tak hian alo kala I chian nu in sut ka leila in min kalbo sana ke aya mel thazok mi padang bula akal dai atia usio chian nu chuan alan dan chuan tlangwal chelo tak bula akal mai lowin
nang chu email thalo mai bo ni lowin eng thila ma ilak tlak lo ani atia ti chuan chu pa chu a thinarim ta hle a boina siam atuma u siole a thian nu chu za pa lo takin an ming ti hliau tumin abeya u siawin a thu soi chu a lo hria a vakal hnain a hmaya a beng hoi soka anama khoilet ve atuma an bula milim chu a lo tluwa chen chuan a hun taka lo thlengin u sial chu a run veng him mana a tho wata I tha em anani mo atia ma se chen chuan ana chu thupin ka tha e atia ti chuan chulai staff lo om chu chen chuan police ko turin ashila ma se an tlap ming a hliau an hlau bok si a police ko tur chuan manager phalna lakna saka ngai ti an soi vele chen chuan ama chu chulai hmuna manager ani ti asoya mi zong zong chuan makan ti veka chu mi hnu chuan u sial chuan chen chu alo nga ka doctor nena in entir turin ashwai luya ama achan na wanga a in hliam chu a in thiam lo ema atu ka chuan a ina a han kala ama wanga in hliam le a ku chu a man theilo awangin u sial chuan ei tur siam sak thina a ruk tak chuan chen chu a hlim hle ani zana chuan a thian nu nen kara an chuanga gema an mani ti boy tu khan an kar chu azui ti an hmu a chu pa chu gema a thil ti awangin company a changin ban alo ni a sutatuma an accident trepa chuti lai tak chuan an company mel ma zo chuan an mani zui tu chu alo ti dinga atlan bo ma in police man tir ngalani u sial chuan tun tum chu kalaka I thin rim lo sham ka beise a chan chu kan company pani inkara in elna hi omlo se chu thian thatak kan ni nge ka ring atia u sia chuan zo chu mi thatak ni in ashia a chan chu a chanpui na sato ema ma se a that na phena a chung rila khak na om chu a shelawani ti chuan ina a ho a chen nen building an design dona chen chuan a hotlai ema wang chuan makalo ti a chana zota u sia chuan thil thleng te chu a shila ma se chen chuan zo chu betolo turin a shila chu mi pi alama thil thleng eng po a om chuan ama chu shil masaber turin a shil boka atu ka chuan u sia chu a tho masa a chena tho ma in an ei tur chu alo leizo diam to a chuti lai chuan a in chu an lo kika awa hon chuan a pangpar tur alo thlenga chen chuan tunge lo thon che atiwata ma se u sia chuan angai nat wangin ama na leiti asoya I du chuan ka semve angche atia kongka chu an lo kik nun le a ma se tun tum chu u sia ipa ani thunga chen chu manmo takin bathroom a biru thwai turin ashila ti chuan apa nen chuan an ti tia apa chu a ho thlengin thatakin alo bia a bathroom lam chu apan ngal wata kongkha ra honga chen chu kun ngoi ngoi chungin din mun khir taka a omtir thina wang chuan ngai dam adil mol mula pa chuan thil thei hil aneya wangin alo let le ti an ba muthuta u sia chuan kongkhar chu alo khar lo awangin a thu ruk chu hailanin a omta a sia chuan chen chu in chung lama lo ngak ri turin angena diktak chuan apa chuan abialpa ani arina wangin a hlim zoka afanu chu pasal dang nei a khap mia lowa chu aya thil poimo zok chu abial pahlui rap thak tak thei ngil chu ani ma se mi in abial pathar nen an cheng duna engtin nge apasal tur anei tak lo kha hetiang maranga a thei ngil thei zok le ti in a chanchin an soi a hlawa u sia chuan mi thu soi mai maya abwai lo thu ashila a na tho na hmuna an manager ania awangin a apartment chu anin chom ti soin anin kara eng in leichi na dang ma a om lo thu ashila apa chuan makati hle a engtin nge ani hi in manager ani thei alo ti thuaya chuta tak chuan an hriat lowin nadang a thok ti a she thiam ngalani a chuan ina a ikai sang emo kan ti che a hetiang na te chu I lo thok reng to a ek na nga ya abula changin I ele remote ani hi I hun hlutak I khoral zelania atia an thu le hlawang chuan anin hnial pha a chu mi hnu chuan u sia chu ruma a in kal khuma
pon lama chuan a chuak du talawa a chan chu apa nen anin mu zo nu khan alung nur ema ti chuan chen chuan ruma changa alo chhuat theinan purun te chu chhuat laya atitlaluya lo chuak la lo char khom ro mun ka ti nok vekania atia ma se u sia chu aruma tang chuan ala chuak du chuang lo ti chuan u sia chu a tho chhuat theinan in chunga tui her ho na hi a chia a I lo chawa I lo thla ka nga ya a ti le a u sia chu a han kala ma se aruma changa a chhuat theinana a ti der ti a re chuaka tui her na chu a chilawa na tho an nga ya wangin ko chuanan a mangani u sia chuan I thu soi kha alo dik che ani kanu le pa te laka zep kan nei awangin boy lo na tura ka boy pha fo mai an laka thup ka nei tur ani to lo atia ate kwal vel na lama alu chu atawa a chan po in chung chu u siawi san zong mila siam ania ani chen la asang boxi u sia chuan anui le te a atu ka chuan u sia chuan ati dan pa nga in an pahnia an eitur te chu ale le a chan chu chen ban chu anat wangani ni tin u sia chuan amamo te alak sak thin ni ma se an omna building power supply chu atop thuta engthil nge thleng ti hriat tumin an chen omte ho nen chuan an kal khoma u sia chuan keiman kan siamange atia architect ani rwalin electrical license alo nei tela asiam fu lo pal chu a hlau ve dewa chen chuan ti dan tur alo shila ma se u sia chuan a oi sak lawa ti chuan ama du danin asiam chalo ta renga ti chuan chen chuan screwdriver ala a dinglama mi chu a hera ti chuan power supply po an nei vele theita ani chuti lai tak chuan u sia chuan mak atina samai a chan chu aban dinglam chu gema a in hliama wang khan a mang thei si lawa tuna chuan idam fel to ti ka sheta atia ti chuan chen chuan ngai dam di la tuma ka tum reng wanga na der ka ni lo ruma changa I lo chhuwa theinan le I in khung reng lo zok na na ni atia ni khat chu u sia chuan teddy bear aleya na in tau na thina chuan ada a in tau le huna alu tau nat lo nan ada saka chen chuan lak thla ka tuma u sia chuan a phal lawa ti chuan u sia chu aruma na athoka a phone chu alo ria anute in alo bia apa in pasal tur alo zon saka chupa chu muturin aron shila a phone chu speaker a on si a thil soi wang chuan a speaker chu a off ngal wata chen chuan engkim chu alo shihman veka tuma a mu du lo thu a soi po chuan anute I chuan muturin a phut lui tlata chuti mek lai chuan chen po a thian tin an lo beve phone man pa chuan teddy bear chu a nek dera teddy bear chu khoi vele a chong thei chi alo nia nang sabeng tung ti chuan a richar chara ti to patuma ma se a ti top thiam si lawa u sia chuan I in tawli animo a benga khan metla a ri chu atop mayang atia atu ka chuan chen chu alo thowa u sia chu a mu lo awangin atuk chuan eitur ada saklawa angaya nute in mutura ashil kha a muta ani ringin alo di taw ve deuh topa ma se mi muturin u sia chu akal lawa chen ne na an eitur kek lein a chuak mai chawani ama zok chu u sia shil masalawa kal ani zoka bia ka tuma a chang thei si lawa u sia chu chen ngoi renga a chu awang chuan a lom lo vele thunga a zana chuan anin mu tum na restaurant a avakala chen chu a khola ala chang chuang lawa restaurant chunga chuan a lo thu renga u sia chuan heta I om renga ka kholi chang si lo atia chen chuan midang muturin ni chuak ani lom ni kalaka changin enge du ilanei alo tia chuti lai chuan u sia chuan alung oilo na chu a she thiama iwa han lu lul tak I tuma pamulo kanute in alo soi mutura min shil te khachu katum lo shim shim chu wang chuan kanute in min hau pha le ngala thil hria thiam lo inei chuan min zot ma sa thin la atia kalo hot lai chan chu kan pani ei tur ke kaleya ati le company a chuan design competition chungchanga meeting an neya
an competition nei tur chu ni reilote a an chandona an lau thong hle a chan chu an project chu confidential ania pon lama a chhuapal an hlawa an project chu hotel lian tak ania chu chuan investment tam tak a hring chuak don ani chu mi an project li kaut hlauna awang chuan chen chu aril ru a ha em awangin ina po a holowa a bodaya usia chuan a khola balloon zwar tu in a balloon de chu anin chunga a thlo chho wangin lak sak turin angena a lak theilo thu a shila chen chu ina chuan awa ho a ma se usia chuan ati derti a re chhuaka competition wangin ina ilo ho du silowa ina ilo ho theinan ka bum che ani kha ma se inchunga chuan I chho angai tak tak ania atia ma se chen chuan a oilowa a bum le ani aringa usia chuan leilon chu ala a chho atuma ma se chen chuan keima kalon zo kange teddy bear ang thil maksak deuh te I da to lo nan atia sia chu alon masa a chen po chu alon ve a balloon chu alo om tak taka ma se balloon chu an chut na tur cheinan usia chuan alei alo ni a competition nei ni alo thlengta a chen chuan an project chu a pho chhuaka chulai hmuna omte chuan an project chu an fak le a an mel ma jo ero ahlim lo le a chuan competition result chhuah ma chu pona an chhuaka an hlau thong ve dewa chen chuan ne na kan changlo ani po in theitop kan chhuati in shedonia ti in a chong thlamwana chuti lai chuan mi pakhat chuan result an pon to dona wangin an chut na hmuna kir to turin alo shila company a chuan lom lo mel zet hian an leta company a thokte chu al thriat chakin an nom boka ma se usia chu a insum thei ngam talo aron nui chhuaka chen chuan lem chani thiam lo lutuk alati zuya ti chuan competition a an chak thu chu apuanga na thokte chu an lomin an hlim tlang hle ani ni khat chu chen melma jo chu escape from reality game a chuan game nei tu sha tumin akalti usia chuan a mu chuaka jo chuan game nei tu chu chen ani aringa ti chuan usia chu chen veng him turin akal ve ngala ketpo leilowin aluta ma se chulaya thokpa chuan ticket a nei lauti a hriat chuan chhuati ratuma ma se chen mu phal sak turin angena thilpoimo tak shil tura oma ka hril zo vele ka chuak nga lang atia ma se chupa chuan a phal sak lawa ti chuan usia chuan chulaya mi ti ho chu a ko khoma mi son thar a pedon cheu atia chupa chu an din hwalta veka ti chuan usia chu chen muturin atlan ngala akuta kain chhuwa pui atuma ma se vanduai thak takin a mel ma chuan alo humana ti chuan jo chuan game nei tu ani ti a hreta a ti chuan an pahnih chuan an chhuaka chen chu game a zo ma an lo nga ka ma se usia chuan chulai hmuna chen mutura akal chan chu hriat adu a jo chuan a u nau pa ani thu asoya usia chuan arin lo deuh thil asoya wang chuan mak atia jo chuan chen nen an cheng du na a hnuwa chen chuan an chung kwa chu kumsom pahnih ani lain a chhuah santi a shila chen chu ring lo tur le apa poisa ruwa atlan bo thu te a shil bokani chuti lai tak chuan chen chu alo chhuaka ti chuan an ho dun le a usia chuan I u nau pa ani tak takem ti in azota chen chuan nilowe ka u nau pa ani lo atia usia chuan in angloin in namhing po a in anglowa I u nau pa ani ka ring lo reng ani atia chen chuan a soi fia a nau pan la in apa in a boral sana chen anu chuan jo apa chu pasala anei wangin an cheng hoti ashila chu wang chuan a nau pan lai hun chu sheom takin a mangani atu ka chuan usia chu chen nen an chuak du na in an ho thlen chuan usia chu kara chuan amu hila chen chuan akai tho du lawa ma se ama in alo harve maya kara ding ti amu chuan enga tinge min kai tho lo atia kar tang chuan chu atuma ma se usia chu awai de ruaya kong khar chu a hong theilawa chen chuan enge diklawa omem ni thil a thlak tak ti itum le amia atia ahnuwa a hong theita a chhuwa chuan ruwa lo sur chu a mu a hlim hle a chen chuan engrua sur ma a om lo wang chuan makati a amit vai ani ti chu a chiang hle ani
chuti lai chuan chen chu apan hnaya email thazia hi isha im he thu hi hun rei taka changkhan shil cheka du to asin atia sia chuan a hnai le zwala chen chu akis ta thuta atu ka chuan alo hara amania ahun mandan chu a hre chiang thei talowa an chhuana arui awangin a chiang lo ruaya chen hne na chuan ngai dam dil turin a chawa hilti swal an nei le nei lo azota chen chuan ma le nangma thiami in chantir ngal ani mo atia o sia chuan nilowe engma ka she chuak theilowa enge ka ti min shilte atia a kut chuan a hmui chu a hup thuta ka tok che ami atia ngai dama dil mol mola idu chuan min tok let ve donya kadang lowang che atia chen chuan a hnai zela o sia chuan ami talo chinga ma se chen chuan a hnunga bol chu ala a fiam zewa a kalma a athil siam ei masaturin ashila ma zana arui e mawang chuan taksa zia omna tur sup asiam saka ti chuan an ei ve a klapa chuan escape from reality game khel turin an kala rongcheng khopui avalu chuan chulai muna meche omjong jong te mit chu chen chuan alaveka u sio po chuan alo en renga ma se amison a re chuak thuta korma chuan adinga khonga in minjan puiro kapa an mana poisoilo ani na finfia katumani ti in ashila ma se chen chuan a boy na tur ani lo ti ashila a hna nen a in zom lo thu alo shil boka a kalsana ti chuan a pia loka tuizwar tu chuan u sia chu alo kowa mi tu emo in atan thilanda thu ashila botola chuan mangai masa mutura klapa kaltur le apa chanchin thil poimo chuta chuan a shil tur thu alo inziaka a hmu tur pa in akor hak tur ada sak chu ha in klapa chuan akala ti chuan chen chu ama a alo dinga u sia chuan ani hi ka mangai masa engtin nge ni thei thil thei ani lo atia chuti lai chuan minister fang chuan aron pana ti chuan ama zok chu a hmu tur ani aringa ma se u sia chu a kalpela midang awa hmu a chuta chuan u sia chuan chen chu a hmu tur a mangai masa chu ani ti a hre chiang ta a diktok chuan an pahnia an lam dun chu a hlim ema ma se thok le khata police an lo lang thuta u sia chu an ron zonga chen chuan atlan chhuwa puya an bi ruta a se u sia chuan akuta achela asireng boxia chen chuan tol son turin ashila u sia chuan ka hlau wangin alom hetianga ka om ka zarboi lo che hi atia chen chuan ma se ama in min zarboi lom alo tia a an khuma ti chuan chen chuan amana a tong ri chu sin an hriat lo nan a tong zoi tira chuti lai tak chuan a ruizana chena chunga athil ti chu a hre chuak thuta ngai dama dil le ngala a rui wang le avai ruai wang chuan athil ti chu a hriat lo thu ashila chen po chuan alo she thiam ve maya ni khat chu apon chuak alo ho a apa tan thil engemo alei saka tokana ada chuan chena bek atitla a chuta chuan sana alo oma u sia chuan asana atitlak pal thu ashila ma se chen chuan apoilowe idu zong takani chuan inei theyang kadu zong ani chuang lo alo ti sam eta u sia chuan mak ati dewa sana chu bp sugar le heart rate te en theina ani tela u sia chuan thwa ati in amang chin vela ma se chen chuan a chong el na ni in ashia a idu lo chuan min lo pelero atia lak sakatuma ma se u sia chuan a pelet phallowa ti lai tak chuan anin na ilutuka u sia po alungphu arang hle a lungphu chu alo lang zel si a an omdun wang chuan a zak dewa akal ngal dai zana chuan company ya computer ma a thua chena hnara chuan a in tawpal thuta ngai damadil le a tawna a chuan vurin ade saka ma se anin hnai em wang chuan an pahni chuan an lai dewa ni khat chu chen chu anin lama an soma resort nei tu in competition a an chakle resort main designer a athana wangin party an buat saya ma se har satna a oma chen chuan investor thar azonga ma se van doi thak takin jote company lo chu investor lian tu ma an omlo ma se u sia chuan investor dang chu alo zon sakve a chu wang chuan party na a chuan atlai pha a jo chuan alo hmu a
engtik lai po in chen chan turin ilo omzel ani mo atia u sia chuan isoi dik che e chen chan tura local kan nge yalom atia chuti lai chuan a thopui te chuan an lo kowa in thak turin an shwaya a in thak fila party na chuan alo luta zo chuan u sia chu alo mu vele amita la ngala chen po chuan a in thuam na chu in me ati in moi ati em boka ti chuan chen chu investor a thlan sak om na le kha chu peturin apana chuta chuan chen chuan atlai chan te chu a hre thiama ti chuan thu sei turin stage a chuan alona zo te company nen an tho dun tur thu aron puanga kum thara changin a investor tur ani thu a soitela mi zong zong chuan makanti a chuti lai chuan u sia chuan engtik lai po a tho pui du lo a tho pui don ta ka wang chuan a hre thiam lo hle a zo chu u sia beturin akala ivalom lo mel ve in company hian min ma mo si a kan company aya tha investor dang in mu thei ngai lowang alo ti a ti chuan lampui turin asoma u sia chuan asom na chu alo pom saka an lam dun lai mu chuan chen chu aruk takin athinarima chu wang chuan stage a chawin zo chu an tho ho na turatan thu sei turin asoma u sia chu a tho pui no bula avadinga in thak na tur kor aken sak wangin lom thu ashila chuti lai chuan a tho pui no chuan a in thak na tur kor nal tak chu ama ken sak ani lo thu ashila chen chuan u sia tan lo ra man sak turin angien chau jok alo nia ti chuan u sia chu thlifim dong turin balcony ya chuan a chawa chen chuan a investor tur a thlan na a thutluk na ashil lo wangin ngai dam adila ma se u sia chuan an company hlok na tur angai tu awangani ti asia thiam puya kumhlui tha zan ani a u sia nu le pa te nen zanria ankil howa zanlai dar som pahni arik ma chuan kum thar lim taka thlamuang tak le har satna omlowa mang turin u sia chu du sakna ahlana anti dan thin angin in chunga chuan an chudun le a u sia chuan an project an la tho zo lo te chu thara zo man atum thu asoya kum thara ti hlotlin adu azot ve a ka zo na te chan na mu ka du atia u sia chuan alua akhoya i zo na chan na chu i mu ngei ka be sei atia chen chu du mel tak hian a ena a hnai zuala ma se a hlata a omtir zo kani chen chu akal da ya chuan u sia chuan a zuya chen chuan project an zo rwala in a chwa san tur thu a lo shila sia chu makti in a phu zoka a hnai don veli a kal san chu a be sei lo lam da yani a tu kania company a po chen chuan a endan adang ta hle a u sia in good morning ati ma phe chuan a mulo der char chara ti chuan in luaman a pek lok chu a chwa le ma awangin a peleta ti chuan zo chu meeting an nei awangin a lo kala u sia chu gift alo ken saka an tho ho chan na ani awangin atan chocolate alo buat saya u sia in alalai a mu chuan chen chu aruk takin alung oi lawani u sia chu resort sakna huna akal don lai chuan zo chuan arwal kal turin alo shila a tir chuan a hniala ma se zo chuan arwal kal turin adu tlata an kal dun ta a zo chuan ka hlata om ila tum reng ani mo atia u sia chuan an pahni chanchin thu thang biklo a om adu lawa zo chuan a hre thiam lo hle a u sia chuan mi in ama chu angai zong ani an rin thu ashila ti chuan zo chuan a thil soi chu ama ngai dan azot leta sia chuan an rin dan adik lo thu shilin na thok pakhat ve mai ania general ruti boinan a hnai der mai ani thu te ashila tuna chuan chen ti boinan min hman angai to lowang atia zo chu u sia thu soi chuan atilom vak lo a chan chu chen wang a hnai ni lowin aruk takin u sia chu angai na ve tak tak ani an kal na mun an chwa san don lai chuan chen chuan alo nga ka u sia chu shwai ho alo tuma min che thiam la kan na thok ani a le khapoi mo pek tur ka nei boka chu wangin kalo shwai ho ange atia u sia chuan chuta chuan le kha chu a pek thei thu ashila ma se chen chuan chulai huna pek chu adu lawa zo chuan I thil ti dan hi adik hau lawania ama nge hian akal du na zok thang ro se atia ti chuan paper a pek don wang chuan chen chu azuya ma se a om dan chim om tak chu adu lawa zo ka chwa pui wangin ilung oi lowem ni atia ma se u sia chu a ena
O ni e kalung oi lo lom zo bula hian kal to su keiman ka hruai zelang che ti soi chu a thei lo ani an ho la in chen a thian pa chuan u siao thian nu chu ngoi rengin chelowin adin reng thu a lo shila a thian nu cafe a chuan an kal ngala a thian nu chuan a mel ngai a lo mel tlop toka u sia chuan a dan chu makati in a lau thonga ruma a shwaya chutianga chan chu a bialpa in a phatsan wangani thu a shilta a u sia chu a ril ru anangoi ngoya a thian nu chunga le zel chutiang thila thlen chu a be sei lo lam dai ani a thian nu a mutlan chuan cafe kota lekha intar te chu ala khoma thli chuan alo len sona charatum lai chuan chen chu alo ding renga u sia chuan a chap mai donin a in shia a chan chu a kiang om tur tu ma anei lawa a din hun chu a ma alo ton to ani wangin a thian nu chu a leina tak zet ani atu ka chuan u sia chu to te nen elevator a an chuang hoa an kal na tur azota zo chuan alo me saka chuti lai chuan chen chuan I na thok te tan elevator button I me sak vek thinem ni alo ti vata zo chuan nilowe ani te chu midang nen te khin chi ani hleinem alo tia chen chu a thin rim zwala an na te an zo nu chuan zo chuan u sia chu in thla shung lawa chena phalda la kher lovin a mu reng thei thu a shila u sia chuan ole te reng mai alo ti chuan chen chuan I thu soi te kha ngai tuaro u sia hi I mu don chuan ka phalna ilak masaka ngai a chan chu ka company a thok lai ani hi ti in na shila ti chuan chen chu sai ta chuan u sia le an tho pui pakhat nen thla turin an kala chen chuan u sia chu a fala abiak du awangin an kalpui pa chu a chhakla ngalona thalak wal turin a kaltira chutia akal vele chuan u sia puta chuan kain chak takin a kalpuya chuta chuan ngai dam dil turin a kalpuya u sia chuan kalaka ichim om viawa wangotin company chhuwa sanin khoya ma ka kal lawang alo tia chuan an kal zela chen chuan an in tur chu ala a chuti lai chuan u sia chu a mutalo chen chu amang ang ta hle a zong hala tanil thim taka chuan aluta ma se thok harsa ati in anau pan laya apa nen anim biruk siaka apa in zong tura ashilte amin nuwa apa lo om ta lo le athi ti te chu a hre chhuaka ti chuan chia o chu a hria a chen chu tanel chhung atang chuan a kowa u sia chuan chen chu awa ena chen chuan a om dan chu mithi to dam le ang mai ni hian a in hria a u sia chuan thimi hlawani mo atia chen chuan laulowe ati chuan u sia po chuan ni e I hlau lowang tharau te pon rong khopuya nangma an hlau zok che ani kha atia ti chuan chu da tang chuan an chuak ta a chena ina chuan a thian pa chu awakala africha honga enma alo omlo a thian pa chuan pu ka khosa ang mai ei omle pakhata fridge arwak veka pakhat zok la chuan ni tin game rap thak tak a khel reng boka atia chuti lai tak chuan eng game rap thak nge isoi atia u sia in na ban nuwa escape from reality game a khel zia thinte a hne na chan na tur kong dal tu apiang ati hlum zel thin thu te chu ashila atu ka chuan company ya a chol hadam lain chen chu u sia biturin akala na ban nuwa game I khel zia a iche rap thak to buk nen I hna ina tuarang ti ka hlawani avatia u sia chuan enge I hriata na chu thatakin ka thoka project po idu ang thlapin ka tia I na thokte company pon lama until tia I in rol lo ka be sei atia thinrim mel zetin akal sana ni khat chu a thian nu cafe ya an tho pui te nen an om hawa pangpar an lo delivera a nei tu minga inzia lo awangin chen chuan u sia I ta turani aringa zo apek ani te aring le zela ma se an tho pui pakhat chu alo kala ata turani ti asoya ti chuan chen po a tho huaya ni khat chu u sia chu game khel turin akal le a tun tum chu writer ani a amison chu anun channan military commander ne na changa zungbun lak ani ma se military commander atha thin kha tun tum chu player alo ni ve a maka ti hle a sia chuan commander ni don lowem ni atia chu pa chuan tun tum chu commander a chen ani dona chu wangin player kani ve ang atia u sia chuan chen a mu du lo awangin tel lo atuma ma se chen chu alo chuak mana
Ong cheng khopuya lu tur chuan a hma ang bukin alo som le a khur lo viau ma se game chu a khel tlang anga ya ti chuan zungbun chu la ka tuma ma se alo hmana hei hi ka zungbun ani hi ti pa chuan abuna u sia chuan he zungbuna hian kan nun na in khata min lo pe sham ro atia chen chuan idu ani chuan min lo zui ro atia ti chuan a zui ta a ke na ta wangin a kal chak thei lawa ti chuan a zui thei talawa chen chu a kal santa a chu ti lai chuan sweet dor ko ta chuan chen chu adinga helai sweet hi min le sakla zungbun hi ka pe angche atia ma se hoile chuan u sia chuan a kal santi a hria a ti chuan a jong hala dor ko ta a pheikhok a mu a dor ngak tu hne na chuan u siaw omna chu a zota ba pek tur poisa amamo awangin a pheikhok alo zuara ma se pheikhok shal aya pasal nei turin thu alo rona ti chuan mi pakhat game a tho pui chu a pasal ni turin a hruaya chen chuan anin nei contract chu official in charge ani awang chuan a sign anga ya a zungbun chu a pek du lo chuan u sia yi nun na chan nan anin nei contract chu a sign nge anga ya ni ma se zungbun chu a pe du lawa u sia chu ama nei idu chan hi enge ni ti in azota u sia chuan game a hne na a chan thei nan chuan en po ati tur thu a shila zungbun a pek lo chuan pasala nei dona tu na mi a nei lo ani poin midang nei tho don ti a shila poimo ta ber chu a du thu sam ti hlotlin ani chu ti lai chuan an contract chu a signa ma se an vakal na chuan an contract chu a diklo an lo ti saka a chan chu chen chuan a lo sign sak hau lo thil dang dai a lo ziaka akal chuaka chen chuan ne na chan idu chuan kabula local ro kan chak dun don ya a lo ti ya u sia chuan min lai nan na te hi i nei ve lowem ni engwanga hetianga ti hinge ini nai che ka tunga piangin ikal sona kanom shan vele min nai le a eng thil chi ange idu ti hi ka she thiam to lawani game ani emo game pon lama po atia a kalsana chen chuan a zuya in sira chuan a pot luta histumin apan hnaya alukhum chuan CCTV chu a khu a u siai tel lowin a thei lo ti chu a pom ve chana a laka changa hlat tum viau ma se a tel lo wat lei harsa ati ani game zo hnu chuan an chuak du na chen chuan mo phurna la ga du thu ashila u sia chuan engtin nge i mo phurna chu ila kang atia chen chuan ka hmangai che i laka changa hlat tum tur kan ni lawasin i tel lowin ka thei lo ti ka hre chuak to atia u sia chuan akal santo lowang tia intiam turin angena ma se tun tum chu anem nge na adua u sia chuan akut chu a hmuya sik tirin chen na chala chuan anima chen chuan hetiang thil no pangchia hi bansan ro ti pa chuan atak takin kanem he du atia ina chuan u sia chuan alu sufaya chen chuan pon lama chuan alo nga ka asam chu atuam saka hair dryer chuan a chem ro saka u sia chu athawa ma se chena chunga chuan atlupal hlau maya chuti lai tak chuan an thian te an lo luta an ron hmu a an zak dun hle a an cheng dun ti chu an thian te laka chuan an thup thei talo an thil nge yangai ta zan khat chu na an tho dun lain u sia chu alo mu hi la chen chuan a khuma amutira ada pa chuan u sia chu ati harbala ma se u sia chu amu hil dera aban chu akhama chen chu akua ma se chen chuan a da na tang chuan amu hil der ti a she thiama u sia chu alo menga chen chuan alo nui sen sena ti chuan a tho santa a u sia chu a zak ru hle a company ya chuan u sia chu zo chuan ei tur alo ken le a ma ang bokin chen chu alung oi lo le a zan ani ya chen chu a office a alo thua u sia chuan a har nge har lo entumin apan hnaya ma se chen chuan alo pot thua u sia chuan min ti hlau lom le atia u sia chuan i chak tok lo wangin i tho thei lo ani mo ati chuan chen chuan ni tin a ei tur min lo pe tu ka nei ve lowa atia u sia chuan zo an ei tur a pek thin a soina ani ti chu a she thiama ni khat chu u sia thian nu chuan a cafe ya event a buat saya chu event chu chena company project kai hnoi ania
chu wang chuan zo chuan event chu ron chim ve in usia chu gift alo ken le a chu mi zana chuan usia chuan akalpa in tha ala a ma se mi pakhat hian alo su trepa chen chuan alo chan mana film khur turin ashila ma se jo an gift apele ti chu a thei hil haulo usia chu jo an chocolate le gift voina ape chati kashia ania isam kil na kha min muro atia usia chuan engei lo ngai to a atia chen chuan amoi lo thu shilin laksak atuma ma se usia chuan nui chungin min pe kanilo keima le ni hi thik thu chepa atia inan ho nu chuan usia chuan kar to pazin puya asoma chen pon alo rem ti a ti chuan phur takin an chuaka ma se an pahni in an zindon emo an ti lain an thian te chu an local ve a ma se an zinna chuan hlim takin hunan manga tlailama chuan usia chu alo bodaya police te an shila ma se nuwa an hule a chen chuan a muto don lo emoti in a hlau hle a zana chuan usia chuan enge a hlau azota chen chuan anau pan laya apa achan thu ashila apa chuan thil enge molak sak tura in soin an mu le chuan alo thi ti ashila chu wang chuan a hmangai tak chan non le chu a hlau to ani usia chuan a ko a chen chuan I in chunga balloon kha I la shia em nangma nen hian in shelo wila chu khang balloon te ang khan khoya nge ka om ti po ka shelawang atia chu mi hnu chuan in lama an ho a usia chu chena ina chuan a omri a chen chuan zanria abuat chaya ma se chutia ei mek lai chuan atu ka a ei du tur azota a ina chuan omveri turin adu ani an pahni chuan an hlim dun ema atu ka chuan amu chu alo thawa chen chuan loki satuma alo du lowa ma se chen chuan ati lui ta thawa zana chuan chen chu alo ho a usia chuan alo nga ka chen chuan ina ho a ngak tu anei chu a hlim ema usia chuan abana lo phara chen chuan kwa atumani ringin kwa ve lo tuma ma se a sleeper la ka du wanga poturin alo du a ni khat chu chen chuan a tho pui nula chu a mu a usia chuan alo thi ka tunge ani hriat tumin azui ru a ma se zo chuan alo mu a enge heta I lo ti atia usia chuan na wanga akal thu ashila zo chuan chen wangin I local ti a hriat rengalom spy ini zok emoni le ati chuan usia chuan mak ati hle a usia chu a chuaka zo chuan va zuin chen nen inin kara hian engthil nge om atia chuti lai tak chuan chen alo chuaka a kut chu chelin a bial nu ani ti ashila zo chuan mak ati hle a chan chu usia chu alo mangai renga a mel mane na anin kop chu alo be sei lo hle ani chen chuan kara chuan alu tira usia chu athin alarima karadin vele chuan a chuak ngala chen chuan a zuya a pom le ta kara chuan a chut tira a thin rim chan a hriat wangin a thopui ani thu le pasal huala nei thu te chu a hrila chu te tang chuan usia thin rim po a re ta a ti chuan zai thiam adu deuh concert ticket chu a pe a ti chuan concert ta chuan an kal dun ta a chen chuan thil hril tur aneya ma se a beng chen em awang chuan a hre thei lowa usia chuan phone call adonga pon lama chuan awa chuaka trap chungin chen chu a ena chen chuan a phone a ena newsa apa chu building chimrap thlak taka mo phur tu ani ti chu an lo ti chuaka usia chu awa uma engkim hril cheka du'a ma se hun tha kala nei theilawani atia ma se usia chuan enge isoi omzia atia a chan chu usia chuan news tung chang chu engma ala shelawa phone call adon chu anu in apa damdo in om thu alo shila ti chuan damdo ina chuan an kal ngala doctor chu alo chuaka engkim ma that thu aron shila anu chuan chena chung chang chu usia chu ashila apa in news a mu vele a fanu chu zong tura a chuana karin asupala chuti lai tak chuan chen chu pona alo dinga engkim chu alo sheveka chen chu thilom zia azota enga tinge kapa le ipate an tho kho thin ti I thupa atia chena pa wangin an na thona mun chu achima usia ipa po chu a thi ve che pani
usia chuan a thiam lo ani lo ti chu a hria a ma se a thiam lo om chhun chu chen a hmangai na chu ani chu wang chuan a hlata a om ri chu a ngai pha a chen chuan biak tumin a beina sa hle a ma se hospital kota chuan anin hmu a engei lo ti don journalist hawin an ngak ring che ania atia chen chuan nang aya poimo an om lo atia ni khat chu hospital a chuan zo alo kala apa chu alo to a thil ei tur alo ken sak le boka an thu dun vele zo chuan chen hnai lo turin ka hril lok che a ka thu soi ingai thadu lowa atia usia chuan khati lai khan nopang mai alani ati chuan zo chuan makati hle a apa wangin ipa ina thi pha che pasin ati le a usia chuan ati na changin engkim ilo hre sa vek ani mo tuna chuan thudik lo new sapuang zar tu chu tunge ni ti ka hre thiam ta e kapa in new sashiat khan accident ato pha asin nangma wang vek hi ani chu wang chuan min kalsan la I thil lo ken hi kapa ina pom don lo wangin I la let le don nia atia usia chu abung wala turin chena ina chuan awakala ma se nu chuan aron mu a ina hian nula omania atia chen chuan anu chu ina thlen ma chu lo ngak turin ashila usia chu kalatuma ma se chen chu alo thleng mana usia chu a hmu vele akuta awuanin anu hna chuan a hmangai thu ashila chu mi hnu chuan usia chu akala lat atum mek laia anu hna a in hmel hriat tir awang chuan a ril ru ana a ni khat chu usia chu building hlui lua lowa chuan awakala thil thlen dan chu chui chian atuma ma se chen chuan midang emoti in na uma ammana usia alo ni rengti a hmu chuan magati hle a engi heta hian ti atia usia chuan heta hian thil thlen dan chui chian tumin I local ti ka hria engkim min hrilh vek tur che elom atia chen chuan helai mun ni a lo om lutuk I kalna che ani lo atia usia chuan chen chu akal sana ma se chen chuan a zuya local ro ka tha ho angche nangma chawa kalsan che hi ka theilo atia se usia chuan adu lowa kalaka chang hian kalson ro engei la du chewa atia chen chuan apo a ka kalsan theilo che atia ma se usia chuan ka thin tirim tu chu min bumin kalaka thilian tak I thupa I thin lung nei tu ka ni ti I soite po hi dot fekani thian ang chawin nang hian min hmangai engthil dang ma a omlo atia chen chuan soitu ra shelo hle a akis lui topa engma azep to lawang ti in na intiama atu ka chuan anu le pa te in chu atifaya plate chu a thlau pala a charpa chuan trap chungin chen chu a hmangain theingel harsa ati thu ashila anu le pa te chuan chutianga om chu mu she om antia ti chuan atu ange ya chen bula kal chu an phal sakta a chuti lai tak chuan chen chu game an khel na hmuna chuan a oma usia chuan chen chu a hmu vele awakwa ngala atu ka chuan chen chu anu pasal zo apa muturin akala anau pan laya ina chua sana changkhan anu pasal chu mithra ani lo ti a sheto a zo apa chu athil ti swala evidence anei thu ashila ma se zo pa chuan khongei bial nu om enga ti ngei biak lo atia chen chuan usia chu a khol ngala ma se a khol chu ala theilawa chen chuan khoya ngei da ati chuan factory hlui accident thlen na mun nge ya kha na om ti ashila chu vele chen chu lau thong takin factory a chuan akal ngala chulai mun chu akang na sato hle a chuak thei si lo ti chuan a chawta a ma se chen chu a hun taka awathlenga apoma a chwa pui ngala achunga thil thalo zok a thlen chu a hlau ema anu pasal chuan chenan evidence ane iwang chuan khatiang thil kha ati ani zo pa chu ahma a building accident thlentir tu ania ti chuan chena pa chu ati tuwa apu ani chenan evidence ane chu a be seilo hle a anu po chu aril ru ana a pasal thina wang chuan a chapa a pasal thina amo phurtu a pasal tharle a fapa nen heile chen an lo cheng ho te chu aril ru anat le pha boka pulisin an in lam chu an lo pan mek ani zana chuan chen chuan usia chu ala dam that lo awangin damdo ina awakala usia chuan abulamu ve turin angena dulo viau ma se usia chuan ati lui wangin amu ve ta a atu ka chuan usia pa chuan ngai dam dil adu wangin chen chu an ina leng turin asoma
thu ti ka lo lang chuak chu lom om ati thu soin thil thleng ti awangin ngaidam adil boka apa in nei a soi rik ma chuan an la hlim tlang hle a u sia chuan tu na ri chuan pasal nei atum lo ti a hrila chu chuan chen chu ati lom lowa ina an let nu chuan u sia chu in nei adu ma a hmu du lo thu shilin kong khar chu a khar hnana ti chuan u sia chuan kong khar a hun theinan chuan lam chi hrang hrang a siama ma se hun pha chuang lowa a hnuwa u sia chuan thom mak deuh aneya chen chuan thil dik lo omani ringin avakala u sia chuan alo kwa beta ka kaltir don lo che atia company a chuan chen chuan a hna thok te chu a zin don awangin amang tha loma u sia chuan khwa mi alowa azin san tur chu ati tawa ma se chen chu alo tlan le le a thengili na yem ni alo tia chen chuan u sia chu aron ki zewa akalta a nikhat chu u sia le chen chu video call mangin anin bia a chen chuan atu ka project poimo tak soi ho tur an nei wangin mu to turin ashila u sia chuan amu theilo thu ashila chen chuan a rewar chu hong turin ashila a chhunga chuan le khabu alo oma a kawara chuan engpiang hla po ni se ama hmutur chuan engma in adan theilo thu alo inziaka atu ka chuan an project chu an soi ho zawa u sia chuan chen chu abia a ruwa asur mek ti ashila iom na ruwa asur ve thawem ni atia chen chuan asur ve thu le u sia chu alo ngak ti ashila chen chu azong hala ma se a hmu mai lowa a hnung lama tang chuan alo kala arun ko a chen chuan building a design to zinga sang bera ashwaya an pahnih chuan hun hlim om tak an hmang chho zela an hun man lai te chu da that an du a thla an la dun zela hlim takin a movie to thleng an om dun ta ani